durtlang no pang chi hlum tu chuman anita a ti hian tla hi kan post anga kan no share bai don nia namdang vai kan ti te hi Mizorama an do em a achan chu an rama an ti dan thinangin engemaw har satna le boina deuh hlek omsela kut hanin thakron chiam ang kha ani ve tura hian an ngai thina ma se khatiang kha mizo teril ru ani lem nova ti hian han tlan chelo sela han boi som sela thei to pe han boi pui sela chuan kan khungai le ling tur tuna thalak kan hmu lai hi achil hlum tu kha nia video en chun jom ngarang Hoi ma suni la nge chulia mi puiten in lo shiat atan CCTV footage sa mi le ama hi tlima CCTV footage sa khan a chian lo dewa wang hian ama nge ni ti kanon in shiat tir ni e police custody a om nge ti kha kanon in shiat tir ni mi thi chungte kan torpui tak zeta thamuang takin chol sela chuti rual chuanin mitin te kan film khur tlan hi angai ani lir thei hi an tlan chak to thin si a kan fa te kongpuya anin fiamem kongpuya an kal chhuak kem ti te cycle khala han kal kwal tir mai chi te tiang hi an lo fo thina thilpoi danga thlen to lo nan i film khur tlangila tin new capital complex lama te po khwan Sunday iningat phei chuan an phu suo zelmaya motor hi chak tak takhin ron tlan tlang thina skate lampang te cycle lampang te khatiang te po khan ti suo thina film khur tlang thawang u lir thein min ti pal to chuan eng ang pon thiam mai la apoi zo to thin